hebrai bung som chang som thum parok kanen chuan pathian du zong in ti hnuin thil tiam chin mu theinan Chhelna in ngai sin atiani enge thil tiam kan ti chuan lali so krista khovela lo kala he khovela piang to zong zong ten chatuan nun kan nei le theina turin thlan thim aran paltlanga thinan he in sunday ni tu ka alo thole a ti chuan ni somli a zirtir de bula a in lara ti chuan wana lak chawin a om ta ni kha ma se chandam tu wana lak chaw ani don hian ngowe rangin zirtir de kha kalsan lawa thoro pui em anu chiani kha intan hun siamin ka kal don hi ti chuan intan hun ka han siam chuan kalo kir lenga ka hena ka lang cheu atiani chu chandam tun min tiam ani a tuna hian chandam tu chu kantan hun siamin athang mek tina ni a alo kir lenga chu thil tiam chu alo thleng fam kim dona anhena min lam turin aran kal trep to ni chu chandam tun min tiam chu alo thleng trep to a chumi chang tur chuanin kan ni tin nuna hian Chhelna huaisenna ti ram peina do theina engkim mai Christian nun kan ti hi chhel takin kan von nun ram atul tak meu ni achan chu ni tin mai hian setana hi om le lawa ring tu te hi kong tin reng in min thlem thluk atuma van kan thlen lo na tur hianin thei top tak meu achua chu wang chuan he mishing the sen hian setana hi engte kong mai na ngam lo ri entiklai pon Christian he na in tulutin athu Bible chiara trong trai na nun nen chu ram tiam chu chhel takin kan thleng thei ni ti shareng chungin Chhelna huaisenna ti ram na nun kan nei zel hi apoimo tak set ani